Welcome to PC Shah's channel. Tawnhriat lawrkhawm pariat na by Joana tlawng pui mar zo te. Ole amasa in January ni ni kha ka pian champha ni a khati zatin du sakna min hlan kha kalom tak zeta ka tan chon phu lo choi moi na ni. Pakhat na thenom pa thla kumsang kha zakwa somkwa pasari kha ni a thingtlang atanga aizol kam pem lu kumani aizol veng lai li taka in lo tur kan hu ve lau maya amuna nuamina theng tho si a tual zol zau taka nei boka ke ni chung omna tura tan chuan du thu sam hi ni ringot chu kanin lo le kan thenom te inin kara chuan tuiluan kor hi oma chu bak chu mindai dang tu omlo asir ton tona net khau thata ka khai ti lo chu tu khat chu kan thenom pa chung ko pa berni bok chu nat lok nai mem po nei lo chuan a jing tho turang kai tho zo talova tu nayan soida nangin stroke wanga thini tila ka soi sual ka ring lem lo a thi tanga thlan hi nuwa hian jan khat chu nula karima ka rei deu wangin jan rei to nuwa ka ho a ka ho konga chuan ka hnung lama hian ka pen ruala pen vezel thom ka hria mani kang kal hian kan ke pen ri chi hretur kan ni a ma se ke ro kha chuan ka hnung lama ka rual zel ron pen thom chu ka hria ni a tir chuan tlangwal nula rim ho ve tho tura ka nga ya ka ngai sak lem lo ma se ka hnunga ke pen thom ka hriat reng ta ka chuan ka ril ruin tunge muni le tian hnung lam hoi thuta ka sira kal ve tura so mai ka tum chu tu ma reng reng anom lo mak ka ti tak zet lu thak lo pui hi anu anu pa chuan awa make tunge muni le nge min fiam jok le ka ti rel ru a chuta ka malam ka hoile chiat chu ka malam fit thum fit li vel na ya hian thir ban heng hian mi pakhat hi min hnung chon jong in lo ding reng ani chu ngai that lo na po ka nei chuang lova ka wa panding nga la enge ka hriat ka hrebik lo keima khan min mol tu om tlatani chutia thir ban nge nga ding ka wa pan pheilai te chuan mak deuh mai hian ka mul thir ron dingin ka mur le sung sung thina mak ka ti tak zet ka wa pan nai zela a zona dinga adara wa dom pa chuan thiam pa chu iwain ngai to mu kom ve atlai to sia mani chau ho ai chuan ho du ni la ka wa ti deuh thora ma se min ngai sako mang punom lo a chemi lo wa a din ngai chuan ala ding reng thimpa te roi kal teang a votang reng si tia kalama kan koi her chule ka ma ding chu tu dang ni lovin mani lo ka boral ta kan thenom pa ngei mai khani a mai dang veka amit mu var vek bok ka lau lu tuk chu ka trim uaya ka phuzoka nunglama ewing ka khat deuh nok nok bok chutia ka muthut mai bok si nen chuan ka ham haya tlan che ta nge tilo chuan ngoi reng chuan ama zona thir tunang mai chuan khong zet chuan ka ding tlon zu a ka chungril khur chuan ka tak sapon lam ron fan chuakin ka khur sai lok lok mai chutia ham hai bok si ril ruphili tak mai ka en reng lai chuan minon nai chil sau sawa na sa zetin mai ti soi ta boy boy mai ni chu ka zoi noka ama zona chuan ka ong ropa kamitsula ni khoshelovin ka omzui ta ni ka harle chuan chhun chofa khun hi lo ni to a ka bula thu pasiama ka pa thian pa chuan zela khai tha mo e khalai hmuna te tia tukin jinga ipa tenen kan jing leng turin kan hmu che a ipanga sa deuh vur bok nen ngai ti thachi lo lo mole min ti a karil ruwa chuan ka soidon nge don lo ti chu in khap na sa khop mai chuta ka pa chuan boya enge ni jana mui nei mi thenom pa ming te ron lam chuak nok noka ngai ti thami lo nia aron ti chun zom zat boka chutia ka pa berin nin ti ta ka chuan chumi jana thenom pa thlai min siam chet khum dan chu ka hril ta ma se ka pa le pasiama chu makti mel pononom lo kanu jok chon meng phok ra chung hian bu hualamo aron ti deuh hu chu ka pa le pasiama chuan
an kut jung tang an hmuai chuk tu in sei ring bak lo turin an lo khap thua ya ti chuan kanau te hriat lo turin pasiama chuan midang dangin an lo hmuh thin to thu soi ta a ke phei chu ka hlau thar le peka rei fe chu zana nula rim turin ka chuangam lo pha ka hmuliang ti mol ka hlau ani pani na a chol ha dam to e mang chu mo dino khol hring kumsang ni som pakwa December thla khan se songa na tulna wangin kan zina kar khat kan cham nu chuan zan khat chu bethelang u tin gan in ron tlang hloma bethel na turata na hmun rem chang bernia kan hriat school tlanga chuan bethel tur chuan dariat borvela kan chuak ta a bethel na hian khotwal mi then khati miron zom ve bokani tlang kan thlen chuan thing thin thei top chuin kan tong trai ta a ne na kan puang ta chu nuam kan ti hle mai chutia kan tong trai zo ta chu khotwal mi miron troyom tu te zinga nula pani chuan an zuna chhuah thu soin zung turin kholamin ma saber lampan chuan an chuk thla du na ke chuan lo le le watula o tin ka auzui ve boka an kal liam deuh chia tia chuan school thlang deuh lok ram hnoi lama chu chhumna room ni taing ka hria chu ta tang chuan mei che pakhat local chu ka muta a kho chiat lai ni bok nen chuma jing chia ya chu mei chia po chu chhum jing kara mu ka ni wang chuan ka mu tha thei lo kan jinga mi emoti nen liam mai khat tuma ma se rong kal dan te top kha makati deu wangin kan en chiang le deuh hleka ama kha fia lo wange aron chawrwal khana ke pen mi lo ti ka wa mu thei ka soi thiam dana chuan jin ke korpol le t-shirt eng lampang ha ni bering ka hria a kami thla chuan chiang takin kala mu theya ma se ka soi chuak thiam mai lo bethel tura kalta chuan lo ena po en talo chuan ram hnoi lampan chuan a kal liam tur chu ka zui nga la ma se ka hmu lai ngei chuan khoilama nge pen ti po hriat lo le aral ria ria po ni chuang si lo chuan a bo pil ta mak mai ni chu ka ngai chu thalo tak ka zeta lo lam ai ma in ka ril ruwa chuan mak ti nei nga khata kan tong trai zo to tho ti in kan ria na lampan chuan kan ho thlata a kan ho tu pa ber ne na chuan ka soya ani po chuan tu emo thla cham bang ni lo mo ti in ni lo chang ve mai ani zana lo tlai zela muta hun chuan kan mu ve ta a ka thian te ho mut na ruma ka len ve lo wangin keima in chauka chuan ka mu a ka mu hil ve ta maya chutia lungmuang le ha dam taka ka mu hil ta chu mumang mak tak mai hi ka lo neya ka mu manga chuan mi thi na hian ka lo oma mi thirim chu lo na em to mai hi lo ni a in chunga po tu ma om thei lo chuan po na kan lo chuak sup supa ma se mak tak mai in po na te po chuan lo lanam thowa kan nar kan hop far mai ni chuta kamangra matang chuan mol tu mang mai hian ka har hlola kamut na chung vel chu mi thirim ka ti don nge ka hre thiam chi bik lo thangrim chelu tuk tak mai hi lo nam chuk maya churim chuan ka mut na room chung chu lo luak khat vek maya ka luak te po ti chuak lek lek enge mo ka hriat ni ka tho hluaya ka ngai dana pel ve deuh bok nen ka hau ta a engei dua enge ti sak cheila min du he tiang cho miron ti boi to lo te min bedu ni chuan tha deuhin soi ta che ka ti ta tol maya ma se tu ma min chang tu reng reng anom lo are hian are tlok mai reitok fangkang ha nu poron in lan ti nei tak si lowa chuan kamu thale a mu that seu seu pa chuan kamu hil don ania min lo ti boi to hlek su ti le mu thil chu ka rual ta a atuk jing choi lo hun ta mo tia chuan kan thlenin lam kan pan sap sapa choi lai chuan kan thlenin pa chu thu khu deuh tak chung si chuan thu ka zot ta a kapu tun mai mo tun nai vel khan kilai sul tlang vela khian mi thi te nei to em ti in ka zot ta tol maya kan thlenin pa chuan nei to e in lo jin ma deuh lok khan nula pakhat kan sarna na wanga bora la omalom anarei phian sia a khongai thlak khop mai ti in min changa karil ru chuan chu nu chu ni ngei don chu ti in ka ngai tua ma seng ma ka soi chuak lo zana lo ni a thingpui na som tu kan ne wang chuan kan ria buk te chhuah sanin min som tu te na chuan thingpui in tur chuan ngang kala le lokila
kan ria buk hi kho chung tho ni a mun lun lai tak ni in chulai in ro kha chuan khotlang hroi tu ten min ria tir ani thingpui te kan in zo chu kan ti mai loma ka chau do wang chuan ka lo han ha cholange ka chau reu mai ti le kan ria buk lam pan chuan ka chowa kan ria na mun ka thleng in chung lu mai ka tum kong ka biang ka ban zoi to tia chuan engin nge momin mol te reng ni in chunga chuan ka lut ngam tat lo maya lo na hian min man thlat mai ni chu lut lui ngam ta lo chuan ka thian te ron ho hun chu ngak lel tak chuan ka hak chuak ta top mai ni tun nu ka ngai to hian lo lut lui tai la chu eng thile mo tak ka ton ka ring pathum na a chat thla chi e di no khol ring he thil hi kumsang ni som panga ka ton ani phone call kan donga in khalo sing saru he ya chat thla chi e aron ti ta ka chuan paviela chanchin ngai changa omte chu kan hrila hai tlang khop mai kan bula nai piang chu kan in hril ton tangal zunga a thei angang chuan anin te chu kan sing sangal mopa hetia paviela mi felle zaidam pakom nuam tak mai in khovela chu asan hun hi zandar kole chen vela ni ama mangai tu nu pui tra hlamul mai khani a hria piang telung ti chetu chu zanlai dar som pani lo rik chuan thalai huna telve tur chuan kanin lama in siam turing ka ho a in chung ka lu chuan kanu le ka pa te po mithin lam pangan om ve wangin in chung chu lo re thiap mai makdeu main kan bel bom chung vela kan thil da te le do kana kan thil da te chu lo dar noi maya makkati rualin zote sare bruk tum lo lu tani rengin in chung le khum noi vel te chu ka en kual vela ma se eng ma ka mulo ngai that lo na em po nei lem lo chuan ka ru ma chuan in siam turing ka lut pheya chutia ka in siam mol lai chuan kan kong ka puiron in hong ri rak chu ka hria kanu le pa ten ron honi ka ring maya in chunga ron lut chun om nge ya thoma tang chuan ka hai lem lo ruma ron lut tlang ta lo chuan sitting room lama chuan a vei kual sek reng maya chuta chauka lama kan bung bel da chu ron tlari tarum rum mai man mo tak chuan ruma tang chuan ka tlan chuak wata ka hoi kuala tu ma ka mulo kan kong ka pui kan en chiang deuh hlek chu ka kharang ngai chuan a lo lein khar thlapa tin bungrua eng ma tla la om hek lo makti nei nga khatta tunge omin omem ka ti thor maya ka hoi kual sek bok chutia ka hoi kual ve lai tak chuan ka hnunglam tuk ver chu thli thosi lovin thlina ron vuak ri kang mai hian ron in vori thuai maya ka phuna sangei mai rang takin ka hoi let ngal wata kan tuk ver atang chuan tuwe mo zuang thla zau chu ka mu thoi fuwa ka mu rualin rang takin ka tlan phei kha ni a mihring ani chuan mu man tur chu ka ni ma se tu ma ka mu chuang lo kan tuk ver hi sang e me ma mihring lon liam theina mai ni lo tin tu ma zuang thlanga manom hek lawang chutia ham hai dewa ka hoi kual suk lai chuan thanglam kan hoi thla chi chu tuwe mo kalam hoi lo ding reng chu ka muta apum ruwa tang chuan tunge ti ka hai hau lo pa vi elange yani engma ti na chang po she lo chuan ka en topa a mel chu fi lo ruai chuan ka mu theya a mel chu adam laya mel nen dang lam na om lo ti po ka hai lo lungai mel tak hian min lo en ve reng mai ni chutia ka en vung lai chu kan kong kharon in hong thom chuan min ti har zoka kanu le ka patin lo ho lo ni ka pa chuan veng vung che hian enga ti khate din ngoi reng lengei hmuha biak poi hriat thei reng lo aron ti longa engma ni lo ve paviela ka lo ngai to lo mole ka khongai rewe ma tin ka changa thlanglam zu khoi thlak le ka ruala paviela chu lo om to lo ka ril ru chuan a kalna tura kal to niang ka ti ta ni soi chuat tru lem lo ka ngai awang chuan rei fe chu ka soi chuak mai lo ma se tu khat chu kan choi lai hian paviela chanchin chu kan soi chuak ka a boral zana ka thil ton te chu ka soi chuak ta phong maya kanu po chuan i lo tong ve tho ani mo ka mu chi lo na in arong ni jing khan kan chauka kan thil da ve hi lo dar nuai maya makka ti deuh hleka ma se ka soi chuak ta du lem lo ni kha ti na soi ve ni palina ka urum kha sang em ni
hruaya pachuau kumsang ni som pakwa kha ni a kapa hi a hna wangin thingtlang kho pakhat DC office a transfer ani naupangte kalani a tuna hian kumsom paruklek kalani a he ka thil ton hi kumsom pangami ka ni lai mi ni kan upa ber hmeichhia hi abial pa nen anin ruwa anin ruk zana tang hian ka uru ma hian ka riak ta thin zan khat chu min mol tu amang mai hian jinglam dar thum vel bora ka har hlol maya ma se mutchuak iminon zem le ngala muthat le ngal mai tumin light ka offa result te chu ka sin tha ka in bi fel ka in lukhu velai tak chuan ka rizai pon lam ka bengzon vela hian meiche omoi ngai na tom zet mai hian ka ngak reng che nia aron ti thuta ka phuzok mai ka tia ka bengbula meiche o ka hriat ngai po ni lovina ron tirngot mai kha makka ti na ngai na ka shelo hle a kala no pangbok si nen ka lau tak zet ani lo wang chon ka in bil lu tha sau sawa ka in lukhup ta wanga rei pola rial lo minit nga vel ba kala liam lawang tia chuan ka khumong lama chuan rak ka reta lau chung chuan eng thil nge niang ti hriat tumin ka in lukhup na chu ka hlipa laiton ka han tuma a eng thei mai lo ka khum lu do kan chu ka dap ri sa me en ka dap fu ta lo ma se ka zuk en chu ka phuna sangei mai palien pui dum tliang lut le mit sen room hian room to khiam min lo mel char chu ni in chu mai la ni lo kan bang ceiling a hian note pathuman lo boka min lo nui vur chuta khoi tanga lo kal nge ti po hriat lo mei che pakhat hi ka room atangin sitting room a tlan pheya a tlan kual char ni bering ka hria kan filter a tuite chu in nang mai hian a lem rile khol thin chung thom te chuan ka thawa manin lo na men lo min pe a ka khun na sa tamaya ceiling lama naute pathum la ni se wa kual sek chungim lo nui char bok chu mai ba ka mut room banga te chuan si halem te le eng mo sign chi sang hi lo in ziak nok noi mai boka ka lau to lutuk chu om ngai na po ka shelo ka phili buaitana ka chungte au ka tumin ka ola chuak thei reng mai si lo ka kha chi tlat mai si a mang an thlak takani no pangte kala nei ka ti to kha he tiang ti sapialam thil hi ka ton le mu voi khatna ni a mira pin min thong tak zet lau chung chuan ka me en chuan room chung chu ka han en kual le a engma ka mule to lo ma se mak deuh mai chu khatia me en manga room chung ka en kual lai reng te po khan sitting room lama chuan ala tlan kual pop renga ka trim wai thei ril ruwa tong trai na nen room light pa ngai on ka tum chu eng thei ta hlau maya ka lom zia mai chu chutia room light ka on eng thei ta mo tia chuan kan huan lama chuan thom an nei chuak hloma he kanom na in bul chi hi damdoi in ani a chumi bul loka chuan in tereu te se thlamang deuh hleka siam ruang da na oma chumi lampan chuan thom chun ri chuak ani jinglam khowar lo hnai to bok nen kameng tlang taringota atu ka chuan ka chungte bula ka soya makan ti ina ngai nan shelo hle ka u pasal u malo hole nu chuan abula ka soya ani po chuan ilo mu ve ni mo ke po zan tin chu ka ti chuang lo a khat moi to khian jing lama note dang war pap mai hian minon zo a minon chuana a chang le an kut vot ngi nguak khian kangal re ka ten non met thina lom ka lau lutuka kanu le pa te bula soila kamit vayan pu ka ring si a ka soi du talo lo ni kha ti in min shilani he thil ka ton atang hian kanu te ruma kan riak khom ta a ka u room chu thil da khom nan kan manga voi khat ma ka lut le to ngai lo thu chuwa tur nei te khan hei lo thlir ru le